Ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tuma kan case en ho leh turah hian hetiang ang em em thil hi a thleng thei dawn em ni tih leh hetiang ang em em a mi nunrawng leh rapthlak hi khawvelah an lo awm ve reng a ni maw tih zawhna kan neih ve ngei pawh a rinawm hial a. Chu thil thleng chu eng thil chiah nge i han bel chiang dawn teh ang? A chanchin kan sawi tur Stephen Austin David-a hi England-a khawte takte pakhata Nu leh pa fel tak kar a lo piang niin naupang te nih lai atang hian Steven-a hi mi tum ruh tak mai mi a nih tum leh a thil duh zawng te chu nih ngei ngei tum tlat ang mi kha a ni a. A bik takin Steven-a hian computer lam hi a ngainain information technology lam hi a tuichilh hle bawk a. Tichuan, high school a zir zawh hnuah an inchaw chhuahsanin khawpui lian zawkah zirna sang zawk zir tur chuan a kal ta a ni. Hetia University-a a luh hnuah hian Information Technology lam chu luhchilh chho zelin nasa taka a zirlaite a zir avang leh IT lama talent a neih that em avang hian kum sawm pakawmi lek a nih lai chuan University chu a zir chhuak ta der mai a. Chutia a zir chhuah hnuah chuan Nottingham-a technology company tha tak mai pakhatah hna chu thawk zuiin, Chu company-a a thawh hnuah pawh chuan a thiamna te chu la tipung deuh deuhin reilote a hna atang te chuan a kaisang ta hial mai a. Tichuan technology company-a a thawh atanga kum hnih hnuah Steven-a pawh kum 21 mi rawn niin hetih lai hian Hong Kong-a technology company pakhat atang hian hna offer tha tak mai chu a hmu ta hlauh a. Chutah chuan Nottingham-a a thawhna a hlawh ai hian a let thumin a hlawh chu a tha zawk dawn bawk a ni. Tichuan Steven-a chuan Hong Kong company ina an hna offer chu tha a tiin thaw ngei pawh chu a chak em em a. Mahse a chhungte hlat lutuka han awm chu a duh chiah si loh avangin thutlukna han siam mai chu a harsat hle thung. Chutih rual chuan Steven-a nu chuan a fapa chu a hmangaih avang leh a thatna tura a duhsak em avangin ram danga awma experience tam tak a neih theih chu a duhsak hle mai a. Hemi vang hian Steven-a hnenah chuan Eng ang thutlukna pawh siam se a thutlukna siam ang ang chu an pawmpui vek tur thu lo hrilhin hemi hnu hian Steven-a chuan ngun taka a ngaihtuah hnuah leh a chhungte nena an inrawn hnuah chuan Hong Kong-a kal chu a ti thlu ve ta a. Tichuan Steven-a chu Hong Kong-ah chuan hmachhawp tha tak nei leh a hma lam huna thil lo thleng turte hre miah lo hian a kal ve ta a ni. Tichuan hetia Hong Kong-a kum eng emaw zat awm tawh hnuah leh A hnathawh te tlin tak leh tha taka a thawh hnuah hian an hotute chuan Steven-a chu an ringin a hna te chu thiam an ti em em a. Hemi vang hian company lam thuneitute chuan Steven-a chu Philippines-a an company branch pakhat enkawl tura hrilhin he a hnathawhna hmun tur hi Angel City tih a ni a. He city-ah hian zan lama intihhlimna tur tam tak a awm bakah nawhchi zawrhna hmun tam tak a awm nghe nghe a. Hetia a va awm hnuah hian Steven-a pawh chu Angel City-a a awm tak atang hian zana night club-a han kal te chu a ching ve ta hle mai a. Chung club-ah te chuan hmeichhe tleirawl tam tak kawm tur te chu awm thinin heng hmeichhia te hi naupang tak tak an ni nghe nghe a. Amaherawh chu kum tling lo te ni hlauh mah se an kum te chu insawi upain Heng night club ah te hian kalian hna te an thawk ta thin a lo ni. Tichuan chung night club a Steven-a a kal fo takah chuan hmeichhe pakhat Evelyn Boholi nen chuan intawngin a ni hi kum 15 chauh upa ni mah se night club a a thawh duh avang hian a kum chu kum 21 a upa angin a insawi thung a. Steven-a'n Evelyn-i kum zat dik tak te a han hriat chhuah chuan mak a tiin Evelyn-i chu naupang a ti em em a. Mahse, an inkawm tlang nel tak deuh deuh hnuah leh Evelyn-i pawhina a chanchin te a hrilh tak thin hnu chuan an inkar chaw tha telh telhin Evelyn-i chu a hrethiam ta telh telh a. A hnuah phei chuan inngaina telh telhin night club-ah chauh ni lo, Steven-a hnathawh loh niah te chuan an leng chhuak dun fo thin ta a ni. Evelyn-i hi Philippines-a khawte takte pakhat, Dharam Samar Village atanga a lo kal niin helai hmuna a cheng tam zawk te hi ziak leh chhiar pawh thiam lo, school pawh kal ngai lo hrim hrim an ni tlangpui a. Tin, he khuaah hian an mipa te chu sangha mantu ni deuh vekin an hmeichhia te ve thung erawh chu an mipa te nupui tur an ni deuh tawp mai bawk a. Chu lo chu he khuaah hian hna dang han thawh vak tur pawh thil dang a awm lo a ni awm e. Chungte avang chuan chu khuaa hmeichhe tleirawl tam tak te chu Khawpui lian zawka nawhchi zuar tura va kal mai thinin hetianga khawpui lian zawka hmeichhe naupang tak tak te an kal thin hi thil mak tak pawh a ni lem lo va. Mi tam tak te tih ve thin dan ang reng niin chung hmeichhia khawpui lian zawka nawhchi zuar tura kal tam tak te zingah chuan Evelyn-i pawh chu a tel ve a lo ni. Amaherawhchu Angel City-a night club-a a thawh hnu hian Evelyn-a chuan hlawh a nei tlem hle mai a. Hetia night club-a mite tihlim tura a lam apiang hian piso 68 chu hlawh thinin chu chu America pawisa chuan dollar khat leh cent 25 ang vel chauh a ni a. Hei bakah hian an customer mipa te an tihlim a, an mutpui chang hian piso 344 chu hlawhin chu pawh chu dollar ruk leh cent 25 ang vel chauh a ni bawk a. Chuta karah an club thawhna te lah chuan An chan ve tur pawisa chu an lo phut let ve leh zel bawk si nen an hlawh pawh chu an chang mang meuh lo va. Engvangin nge hetiang ang zat lek hlawh a, mahni leh mahni inzuar ta mai nge an nih tih zawhna te pawh chu a awm mai thei a. Mahse hetia pawisa tlem te hlawh a an inzawrhna chhan hi hnathawh tur dang a awm chuan si loh avangin leh anmahni ang tho a pawisa mamawh tak tak hmeichhe tam tak pawisa tlem te an hlawh dawn pawh a Thil engkim tih inhuam te an tam ve em avang niin chumi vang chuan hmeichhia te chuan duhthlan tur dang vak hi an nei lem lo a tih theih awm e. Nimahsela Evelyn-i nun retheihna khat leh hrehawm tak mai chuan Steven-a a tawn atang chiah chuan a inthlak danglam ta tlat mai. Kum khat dawn an inhriat hnuah Steven-a chuan Evelyn-i chu hmeichhe fel tak mai leh rintlak tak mai a nih tih chu hrechhuakin Steven-a chu Evelyn-i lakah chuan a luang liam ta em em mai a. Tichuan reiloteah inngaizawng ta nghalin Steven-a chuan a hmeichhe duh zawng tak mai leh hmeltha a tih tak mai a neih tak avang chuan a hlim em em a. Hetia a hlim em avang hian an khuaah a nu chu va be vatin a nu hnenah chuan Filipino hmeichhia night club-a thawk pakhat nena an inngaihzawn thu leh a hmeichhe hmangaih tak mai a nih thu chu a va hrilh ta hial mai a. Mahse, a nu chuan a fapa chu a hmeichhe tawn thar avang chuan a hlauhthawn pui thu te lo sawiin Evelyn chanchin te leh a hnathawn atang reng chuan hmeichhe tha tak a nih chu a lo ring thei lo va. Amaherawh chu a fapa Steven-a chu a hlim em avangin leh Evelyn-i chu a hmangaih em avangin a fapa hlimna tih chhiatsak mai chu a duh lo thung. Tichuan, a fapa leh Evelyn-i te inngaihzawnna chu lo phalsak ta nge nge in Hetia a nu ina Evelyn-i nena inngaihzawn a phal takah hian Steven-a chuan Evelyn-i hnenah chuan night club-a a hnathawh thin tih atang chuan bang turin a hrilh ve ta bawk a. Mahse Evelyn-i thawhna club lawm zawk chuan Evelyn-i chhuah mai chu an lo phalsak ta hauh lo mai. Amaherawh chu Steven-a'n club lam te a biak hnuah leh an inbiak rem hnuah Steven-a chuan club lam chu pawisa Peso sing thum sangli a pek chuan Evelyn-i chu an chhuah theih thu lo hrilhin chu chu dollar 680 vel bawr a ni a. Tichuan night club lamina an pawisa phut te Steven-a a pek fel hnuah Evelyn-i chu a zalen ve thei ta hlauh mai. Chutiang chuan a tawp a tawpah Evelyn-i chuan Steven-a zarah nun thar chu nei ve thei tain an pahnih hian nun nuam tak chu an hmang chho ve ta a. Mahse Evelyn-i thiante night club-a la thawk ho te chuan Evelyn-i chu an thik hlawm em em a. A chhan chu Evelyn-i hian European mipa fel tak leh hausa tak mai, a nun hrehawm tak lak atanga chhan chhuaktu leh amah hmangaih em em tu a tawn fuh tak vang a lo ni. Tichuan Steven-a chu a hnathawh lai atanga chawlh lahin Evelyn-i chu vacation hmanpui turin Hong Kong-ah a zinpui ta a. Hetah hian Steven-a chuan Evelyn-i nu leh pa te chu inhmelhriatna te va neiin hetia Hong Kong-a a nu leh pa te nena inhmelhriat tir tura Evelyn-ina a hruai chhan pawh hi Hong Kong-ah chuan Steven-a nu leh pa te pawh England atang hian chawlh hmang turin an lo zin ve vang a lo ni a. Tichuan hetia Hong Kong-a an inhmuhna hi Steven-a nu leh Evelyn-i te inhmuh vawi khat a niin Evelyn-i leh Steven-a nu te pawh chu an inkawm ngeih nghal hle mai a. Steven-a nu pawh chuan Evelyn-i chu a hmeltha a tiin a hnathawh thin te kha a ngaihtuah sak duh loh bakah duat tak hian a fanu ang chiahin Evelyn-i chu a lo en ve bawk a. Tichuan Hong Kong-ah chuan Steven-a leh Evelyn-i te chuan inneihna hun chu buatsaih ta nghalin Steven-a chhungte pawh chuan an fapa leh an mo thar Evelyn-i te chu an lawmpuiin nupa hlim tak ni tur hian duhsakna an hlan zui ta mawlh mawlh bawk a ni. Tichuan hemi hnuah hian Steven-a chuan a nu leh a pa te chu Evelyn-i nena honeymoon an hmanna tur hmun. Philippines-a thliarkar lian vak lo pakhat Puerto Galera-a kalpui tura sawm zui lehin chutah chuan hun hlimawm tak an va hmang zui leh a. Hetia honeymoon te an hman zawh hnu hian Steven-a nu leh pa te pawh chu England lamah chuan let lehin Steven-a te nupa pawh chu an awmna Angel City-ah khan an let leh ta bawk a. Mahse helai hmuna an let leh atang hian rei vak lovah Steven-a chuan an hnathawhna atanga order hmuhin Hong Kong-a an headquarters-a let leh tur chuan an rawn hrilh a. Tichuan Steven-a leh Evelyn-i te chu Hong Kong-ah chuan awm zui ta nghalin apartment changtlung takah chuan an cheng dun zui ta a ni. Chumi hnu atang chuan Evelyn-i nun chu a inthlak hlawk a ni ta ber. Hmeichhe hnuai hnung ve tak mai leh night club pakhata thawk ve mai ni thin kha mi hausa nu lo ni tawhin hnathawh a ngai tawh lo va. Chuta karah an inah lah chuan housekeeper te an neih avangin inchhung tihfel leh eirawng pawl te pawh chu a ngai tawh lo bawk a. Chu mai ni lo, hetia an inneih atanga kum khat hnu lekah hian Steven-a leh Evelyn-i te chuan an fa hmasa ber tur atan fanu duhawm tak nei zui nghalin a hmingah Jessica Bohal David tiin an phuah ta a. Mahse hetia Hong Kong-a kum hnih lek an awm hnu hian Steven-a chu a hnathawhna an sawn sak avangin Philippines-ah chuan insawn let lehin Angel City-ah bawk khan an let leh ta a ni. Tichuan chutah pawh chuan in changkang leh nuam lai tak in tha takah chuan khawsa zui lehin chutah chuan huan enkawltute nen lama an nei mai piah lamah housekeeper te pawh engemaw zat awmin driver te thleng hian an nei ta vek a. Chung zinga pakhat chu Jenai niin ani hi Evelyn-i unaunu a ni nghe nghe a. Hetia Steven-a'n an ina hnathawk ve tura Evelyn-i unaunu Gina-i a tihna chhan pawh hi ani hian hnathawh tur a neih mai loh avangin sum lamah an harsa bawk si nen a khawngaih vang a lo ni a. Hei bakah hian Steven-a chuan Evelyn-i nu leh pa te an khua la awm te chu thlatin pawisa thawn ziah thinin chung a pawisa thawn te hmang chuan Evelyn-i nu leh pa te chuan an in te an lo siam that ve bakah Evelyn-i pa chuan ama ta tur ngei lawng chu a lei phah ta bawk a ni. Hei bakah hian Steven-a chuan a nupui Evelyn-i chu school te a kal tir tha leh bawk a. Hei hi a chhan chu Evelyn-i kha school-a a kal ngai loh avang khan ziak leh chhiar te a thiam loh vang niin heta a school kalna hi ziak leh chhiar thiam lo ho tana school bik an siam a ni nghe nghe a. Mahse Evelyn-i chuan kum eng emaw zah Steven-a pasala a neih tawh hnuah leh nu hausa tak anga a awm tak hnuah chuan a mize dik tak chu a rawn chhuah ta tlat mai. A bik takin midang a aia hnuai awmte chu a hmu si thinin midangte chu a inhniam mai bakah a that chhe em em bawk a. Chu a chhapah an inah lah amah chu a lal ber a ni tih chu a hre chiangin engmah a ti ngai bawk lo va. Chu mai ni lo pawisa hman te chu a thiam thinin thil tangkai lo tak tak lei nan chuan a hmang ta teuh teuh thin a. Chutianga Evelyn-in pawisa thil tangkai lo tak tak lei nana a hmang thin chu a pasal Steven-a pawh chuan mak a ti ve thinin Ani erawh pawisa hmang thiam tak niin thil ṭul lovah pawisa hi a hmang mai mai ngai lo thung a ni. He thil hi Evelyn-i unaunu Gina-i sawi dan chuan Evelyn-in thil ho mai maia pawisa a khawh ral ṭhin avang khan Steven-a leh Evelyn-i te chu an inhau phah fo ṭhin niin a sawi a. A sawi zel danin Evelyn-i chuan an khua chengte chu a hmusit ṭhinin a inhniam thei hle mai a, amah chhungte ngei pawh Meredith chhungkua tiin a sawi ṭhin niin a sawi bawk a ni. Tichuan, a nupui khawsak dan leh a tawngkam mawi lo tak tak te avang hian Steven-a chu a zak thinin a nupui Evelyn-i chu zirtirna a pe tha tawk lo niin a inhre ta hial mai a. Mahse, a nupui bula awm reng tur chuan a hman loh mai bakah hnathawh a lo ngai bawk si nen chutiang thil chu a ngaihtuah hman meuh lo va. Chutih rual chuan Steven-a hi a fel em avang leh a nupui chu a hmangaih em avangin a nupui thil tihsual te chu ngaidam zelin A thil tih thin te chu hriatthiam sak a tum hram hram zel a. Amaherawh chu thil pakhat avangin Steven-a chu a nupui chungah chuan a lungawi thei tawh tlat lo. Chu thil chu a nupui Evelyn-i chuan an fanu chu a lo ngaihtuah tha peih lovin a enkawl tha lo em em a. Chu mai bakah rilṭam tak tak te a lo awm tir fovin ei tur pawh a lo pe tha ngai lo a lo ni a. Chu mai ni lo Steven-a'n an inchhung enkawl nan leh ei leh in leina tur atana Evelyn-i pawisa a pek thin te chu eng atan nge a hman tih pawh hriat tur awm loh hian a riral zo leh vek thin bawk a. Mahse Evelyn-i ve thung chuan an housekeeper ten a pawisa chu an ruk sak thin thu sawiin An ina hnathawk te chu a pawisa chungchangah chuan a puh let daih zawk zel a. Amaherawh chu chutianga an pawisa te thla tin maia a bo tak ziah chuan Steven-a pawh chuan chung pawisa te chu an ina hnathawk te ruk ni lovin a nupui Evelyn-i chuan a lo hmang zo vek thin tih chu a hre chhuak ta a ni. Heng bakah hian an fanu school kal a hun ve takah chuan an nupa inkar chu a chhiat belh ta hle mai a. A chhan pawh Steven-a chuan an fanu tan hian thil tha ber chu a duhsak bakah zirna lamah pawh a tha thei ang ber chu duhpuiin a lo thanlin zel hnuah pawh Midangte aia hnuai awm chu a duhpui lo va, hemi vang hian pawisa tam tak sen ngai dawn pawh ni se, an fanu chu Angel City-a International School tha ber leh luman pawh to takah chuan kaltir tumin tuition fee pawh tam tak chawi a ngai bawk a. Mahse chutia school tha taka a fanu kaltir tuma a rilru a siam lai leh thilte a tihfel vel lai chuan a nupui Evelyn-i chuan an fanu chu Free school pakhatah admission chu lo tihsak daihin a pasal Steven-a'n a a fanu lehkha zirna tur atana a tih pawisa te leh a tuition fee tur te chu a lo hmang zo vek mai a. Chung thil te chu Steven-a'n a a hriat chhuah chuan a thin a rim em em a. Tin, a fanu tana a zirna tha ber a duhsak avang leh zirna chu Steven-a hian a ngaihsan em avangin Evelyn-i chungah chuan a lungawi lo takzet a ni ber. Chu mai bakah an fanu inzirna tha tak a dawn tur chu Evelyn chuan a duhamna nena lo thleng a phal thei mai chu hriatthiam harsa a tiin a thin a rim em em a. Amaherawh chu hetah pawh hian Steven-a chuan a nupui Evelyn-i chu a insiam that ve leh mai a beisei avangin leh chhungkaw nuam zawk an la din theih a beisei tlat avangin a thil tihsual leh te chuan a ngaidam nawn leh ta a ni. Tichuan kum sanghnih pakhat a lo nih meuh chuan Steven-a te chhungkua pawh chuan hlimna thar chu a rawn thleng ve leh ta hlauh mai. An fa pahnihna tur chu nei lehin hlim takin an awm leh ta a. Amaherawh chu Steven-a chuan Evelyn-i chu an fa pianghlim amah a han enkawl tur chuan a ring zo tawh tlat lo. Chumi vang chuan Steven-a chuan England-a a nu chu va biahin naute thar an neih thu a va hrilh pah chuan a nu chu Philippines-a lo kal tur leh an naute thar chu amah ngeiin Evelyn-i chu lo enkawlpui tur chuan a chah ta ringawt mai a. Hetia a fapa ina a ngen ngawl tak em avang hian Steven-a nu pawh chuan England atang hian mel sang tam tak dana awm a fapa te chenna hmun Philippines chu a va pan ve ta a ni. Tichuan hetia Steven-a nu in Steven-a te in a va thlen hian a mo Evelyn-i mize lo inthlak nasa lutuk chu a hmu thiam nghal ta vat a. Evelyn-i a mo fel tak leh amah za em em thintu kha an inah chuan Lalnu ang maia lo khawsa tawhin an inchhungkhur chu a enkawl tha lo hle a ni tih chu a hre thei ta a. Chu mai bakah shopping mall ah chuan a kal zeng thinin thil tul lo tak tak te chu a lei reng a. Tin, an inah te chuan a awm hman lovin a len chhuah reng bakah an in chu a chauh changa hahchawlh nan chauh a hmang tih chu a hriat hle bawk a. Chu a chhapah inah a awm ve zeuh chang pawhin Evelyn-i chuan phone te chu a khawih reng a, chunga phone ah chuan tunge a biak thin tih pawh chu a hriat loh bakah tu emaw hi a bi char char zel a. Chutah a tawng hman lah chu Tangolo tawng niin chu tawng chu Steven-a nu pawh chuan a hrethiam ve lo bawk a ni. Tichuan Steven-a nu chuan Evelyn-in phone a a tawng hriatthiam ve loh hmanga mi a biak thin chu a lo ngaimawh hle mai a. Evelyn-i tawng dan te leh phone a a biak laia a nui ri te, a changa Evelyn-in a thusawi te chu A pasal nu chuan a lo hre palh ang tih hlau ni awm taka zawi te te a a han phun leh ser ser thin te chu Steven-a nu chuan hmeichhia pasal nei tawhin phone a an thiante an biak thin dan tur a ni lo a ni tih chu a hre chiang hle mai a. Chu chauh a la ni lo, Evelyn ina a mi biak thin hi Steven-a hna a kal tawh hnuah chauh a bi thin bawk a ni awm e. Tichuan chungte avang chuan Steven-a nu chuan a mo Evelyn-i chu a fapa lakah chuan a rinawm loh niin a ring ta hle mai a. Mahse a tirah chuan Steven-a nu chuan Evelyn-i awm dan te chu a fapa chu han hrilh nghal mai chu a duh lo deuh a. Hei hi a chhan pawh a fapa te nupa inkar chu a that loh zual a hlauh vang te pawh a ni mahna. Tichuan chutia Steven-a nu thla khat zet a fapa te ina a awm tawh hnuah chuan England-a let leh chu a tum ta a. Mahse hetah pawh hian Steven-a nu chuan a mo awm dan leh A mi biak thin te chu a fapa hnenah chuan a la hrilh ta chuang lo a ni awm e. Amaherawh chu a nu a haw atanga rei lo teah Steven-a chuan Evelyn-in ngaihzawng dang a neih san a ni tih chu a mit ngeia a hmuh tak avangin a hre chhuak ta a. Hetia Steven-a'n Evelyn-i a man chhuah chhan pawh hi Steven-a'n Evelyn-i hnena inchhungkhur enkawlna tur atana a pawisa pek te chu a chin hriat tur awm lova a bo leh tak vek vang a ni a. Hetia an pawisa te a lo bo leh takah chuan. Steven-a chuan a pawisa te a bo dan chu a chhui ta a. Chutah a thil hmuh chhuah chuan a thinlung chu chemtea vih chawrh ang mai hian a tina tak zet a ni ber. A nupui Evelyn-i chuan an chhungkaw pawisa te chu dawr lian pakhata security guard pakhat Arnold-a motorcycle changkang tak mai leisak nan chuan a lo hmang vek a. A hnua an chhui chian leh deuh hnuah phei chuan Arnold-a chu Evelyn-i chuan thil pek man to tak tak te a lo pek thin mai bakah kum tam tak liam ta atang tawh khan Evelyn-i ngaihzawng chu a lo ni reng tawh a lo ni a. Tichuan hetia mipa dang laka a nupui Evelyn-in a lo ui reh san reng a ni tih leh an chhungkaw in enkawlna tur pawisa te lo la bo thinin a bialpa tan hian thil pek man to tak tak te a lo leisak thin a ni tih a hriat tak hnuah hian Steven-a thinlung chu siam that leh thei tawh rual loh hian a kehchhia a ni ta ber a. Tin, a rilru natna te, a thinrimna te chuan Nupui te hrethiam thei tak leh ngaihdamna ngah tak mai a nihna pawh chu mipa rilru sak tak pawmi leh engmah pawisak nei tawh loah chuan a inthlak tir ta vek mai a. Tichuan Steven-a chuan Evelyn hnenah chuan a pawisa khawral te chu dil let leh ta vekin a hmeichhe hmangaih tak leh a taksa leh a rilru zawng zawng a lo pek thin Evelyn-i chu then a tum zui ta a. Chu mai bakah a nupui Evelyn-i chu a ring thei tawh lo a ni ber. Evelyn-i chuan Steven-a a hmangaihna te chu engmah loah chuan a chantir mai chauh ni lovin kum tam tak chhung a lo rin ve tawhna te leh a beiseina te chu Evelyn-i chuan a tihchhiat sak vek mai bawk a ni. Tichuan Steven-a chuan Evelyn-i nena inthenna te an tihfel hma chuan a nupui hnenah chuan a zirna te chu chawlhsan mai lo a, lehkha te chu zir tang tang tur hian a hrilh a. Chu mai bakah ziak leh chhiar chu thiam a, Hna tha tak thawk tura a duhsak thu a hrilh bakah hian night club-ah erawh chuan thawk tawh lo hram turin a chah ta bawk a. Mahse Evelyn-a chuan Steven-a nena inthen chu a lo duh hauh lo mai. Steven-a hnenah chuan ngaihdam chu a dil ta char char mai a. Hemi vang hian Steven-a pawh chuan Evelyn-i chu a la hmangaih em avang leh a khawngaih em avang chuan Evelyn-i chu ngaidam nawn lehin then a tumna pawh chu a ti tawp zui leh ta mai a. Mahse heta chinah hi chuan Steven-a chuan Evelyn-i chu an inchhungkhur enkawlna tur pawisa te chu a pek ngai loh bakah amah chuan an inchhungna chu enkawl tel ta vekin thil an mamawh tur ang te chu a lei ta thin a ni. Nimahsela Evelyn-i erawh chuan a pasalina a hmangaihna leh a chunga thil tam tak a tihsak thin te chu engah mah chuan a ngai lo leh tlat mai. A pasal hmangaihna te aia chuan a tisa nawmna leh chakna te chu a thlang nawn leh ta a. Tichuan, a nupui nena an inrem atanga thla rei vak loah chuan Steven-a chuan a nupui Evelyn-i chu a bialpa Arnold-a lakah bawk khan a ui re nawn leh a ni tih chu hre chhuak lehin hetah hi chuan Steven-a chuan Evelyn-i chu then ngei ngei chu a tum ta bur mai a. Hemi atang phei hi chuan an nupa chu khum khatah pawh an mu dun ta ngai lo bawk a. Tin, Steven-a chuan an in chu nuam lo a tih tak em avangin leh in a awm pawh chu hreawm a tih tak em avangin an inah pawh chuan a hawng khat em em a. Hetah hian England lam mi ve tho a thianpa Mike-a nen chuan town house-ah chuan riak dun mai thinin he town house hi an chenna hmun Angel City atanga darkar khat tlan vel a hla Manila City a awm a ni nghe nghe a. Tichuan hemi a chinah phei hi chuan an nupa inkar chu a zau sawtin a chhe ta em em a. Mahse chutih lai mek chuan Evelyn-i chu a pasal nen an inthen tep tawh a ni tih a bialpa Arnold-ana a lo hriat chuan a lo lungngai hle thung a. A chhan pawh Evelyn-i chuan a pasal chu a then chuan a thil neih te leh a pawisa te chu a nei thei tawh dawn lo a ni tih chu a hriat vang a ni a. Chumi vang chuan Arnold-a chuan a thinlung chhungril ber atang chuan thil tha lo tak mai chu ngaihtuah chhuakin chu thil chu Evelyn-i leh a pasal Steven-i te chu an inthen hma a, Steven-a chu a thih chuan a thil neih zawng zawng te pawh chu Evelyn-i ta vek a ni thei dawn a ni tih leh Evelyn-i ta chu a ta ang a ni nghal vek dawn tih chu a hre chiang ta hle mai a. Chungte avang chuan Arnold-a chuan thil tha lo tak mai chu ngaihtuah chhuakin ruahmanna a siam ta a ni. Hei bakah hian Steven-a chu Philippines-ah chuan ram dang mi niin tu vak mah hmelhriat tha leh amah tanpuitu tur a nei lo a ni tih chu a hre chiang hle mai a. Chumi vang chuan Steven-a chu that daih pawh ni se, tumah chuan an ngaihsak chu ring lovin foreigner pakhat ve mai thah chu thil harsa tak a nih pawha a hriat loh bakah a thil tihah te chuan tumah ina an rinhlelh theih chu a ring lo ta bawk a. Tichuan Arnold-a chuan a ruahman a siam te chu a bialnu Evelyn-i chu va hrilh lehin hetah hian mak tak maiin ani pawh chuan a ruahman a siam te chu a lo pawmpui nghal vat mai a. Hemi hnu hian an pahnih chuan Steven-a thah theih dan tur te chu ruahmanna siam lehin chu an ruahmanna siam te chu an tih puitlin theih dan tur kawng chu an zawng tan ta a ni. Hetih lai mek hian Evelyn-i leh Steven-a te inkar kha a chhe sawt tawhin an inah pawh Steven-a chu a riak tawh ngai meuh lo va, mahse an in lamah a fate pahnih a ngaihtuah em avang hian Steven-a chu va hawng ve leh zeuh zeuh thinin chu thil chu Evelyn-i chuan remchangah chuan lo lahin Steven-a hnenah chuan thiam tak mai hian an chenna te chu a lo zawt ta a. Chutah Steven-a pawh chuan Manila-ah a thianpa Mike-a nena an chen dun thu Evelyn-i chu tha tak hian a hrilh ve mai bawk a. Chumi hnuah Evelyn-i chuan Steven-a hnenah chuan an fate amah hmu tura Manila-ah a hruai tur thu chhuan lam a hmangin Steven-a room chahbi spare chu a dil leh a. Chutah Steven-a pawh chuan ngaihthat lohna engmah nei lo leh Evelyn-i thil tum rapthlak tak te chu hrethiam miah lovin a room luah awmna te chu a hrilh bakah a room chahbi spare te pawh chu a pe ve ta mai bawk a. Mahse chutia engmah ngaihtuah chiang lova a room awmna leh a room chahbi te a nupui a pek ngawt avang chuan a chungah thil tha lo tak mai chu a thlen phah dawn ta tlat mai. Tichuan Evelyn-i chuan Steven-a chenna hmun a hriat hnu leh a room chahbi te a neih tak hnu chuan hmanhmawh takin a bialpa Arnold-a hnenah chuan a va kal ta vat a. An thil tih tum te chu tih thuai thuai an duh tawhna avangin an pahnih chuan thil pawimawh ber mai an neih thei tak avang chuan an hlim em em bawk a. Tichuan Arnold-a chuan market-a a thawhpui security guard ve tho pakhat Alexander Dagami-a chu va be lehin he pa hi pawisak nei lo ve tak Pawisa duh tak mi a ni nghe nghe a. Tichuan Arnold-a chuan Dagami hnenah chuan foreigner pakhat, amah awm tanpuitu pawh nei lo pakhat chu dah tha tura hrilhin pawisa tam tham tak a pek tur thu a tiam ta a. Chu veleh Dagami chuan Arnold-a sawmna che chu a lo pawm rang hle mai. Hemi hnu hian misual pathum te chuan Steven-a thah dan tur te chu ruahmanna siam lehin misual tak te hnen atang hian silai pawh an lei thei ta a. Tichuan, Steven-a thah nana an thil mamawh la awm chu car haw ni tawhin Steven-a ina an kal nan leh an thil tih tur ang te an tih zawh hnua an tan chhiat nan chuan he thil hi an mamawh chu a ni leh ta a. Tichuan, an thil mamawh zawng zawng te an neih kim vek hnu July ni 17 kum 2002 tlai lamah khan misual pathum te chu Angel City atang hian Steven-a chenna hmun Manila-ah chuan an va kal ta a ni. Chutah an ruahman a siam danah chuan Steven-a chenna leh a room chahbi te an neih tawh avangin Arnold-a leh Dagami te kha Steven-a inah chuan amah that tur hian an kal ang a. Chutih lai chuan an karah Evelyn-i chuan Arnold-a leh Dagami te kha lo nghakin anmahni chu lo veng turin an ti a. Mahse chutia an ruahman a siam anga tih an tum tawh hnuah chuan Evelyn-i chuan an thil tih turah chuan a hlau thar leh ta thut mai. Amah car a lo awm a, Arnold-a leh Dagami te lo nghah chu a thei lo tlat mai a. Chumi vang chuan Evelyn-i chuan tih dan tur thar chu ngaihtuah chhuak lehin chu chu Manila awm a unaunu pasal Robin-a chu a bula awm ve tur chuan sawm a rawt leh ta a. Chutiang chuan a rawtna angin Evelyn-i leh a thiante pahnih chu Manila-a an thlen hnuah Robin-a hruai leh turin An inah chuan an va kal hmasa leh te te a, mahse Robina hnenah erawh chuan an thil tih tum te chu engmah sawi lovin a tih tur zawng chu Evelyn-i bula car a lo awm chu a ni tih leh pawisa an pek ve tur thu an sawi ta bawk a. Chu veleh Robina pawh chuan pawisa an pek ve dawn avang chuan Evelyn-i leh a thiante thil tum pawh chu hre miah lovin an bula kal ve chu a tum ta ringawt bawk a ni. Tichuan an pahnih chuan Steven-a chenna hmunah chuan an va kal ta a. An thlen ve leh Arnold-a leh Dagami te chuan mask an vuah bakah silai te chu kengin Steven-a inah chuan an chahbi spare neih hmang khan an lut ta a. Mahse Arnold-a leh Dagami te chuan buaina pakhat an nei tlat mai. Chu chu Steven-a chu an la hmuh ngai loh vangin a hmel awm dan te pawh kha an hre mai lo va. Evelyn-i sawi dan erawh chuan Steven-a chu a thianpa England-a mi ve tho pakhat nena an awm dun thu leh Steven-a lo zawk mipa chu that miah loh tur hian a ti ta bawk a. Tichuan, inchung an va luh chuan second floor-ah hmanhmawh taka kal ta nghalin Mike-a room-ah chuan an va lut hmasa a. Hetia an luh veleh hian Steven-a thianpa Mike-a kha a room-ah lo awmin a lu-ah chuan silai chuan an tin ta nghal a. Chutia a room chhungah lo lutin silaia an tin nghal mai takah chuan Mike-a chu a hlauhthawn bakah a ngaihna a hre lo hle mai a. Chutah chung mite chuan Mike-a hnenah chuan Steven-a a nih leh nih loh chu zawt lehin. Chutah Mike-a chuan hlauthawng tak leh khur zawih zawih chung hian Steven-a a nih loh thu leh Steven-a chu inhnuaia a room-a awm thu a sawi ta a. Tichuan chung misualte chu rang takin inhnuaiah chuan chhuk leh nghalin room pakhat chu an va hmu thuai a. Chu room chhungah chuan timna nei miah loa lut nghalin a khuma Steven-a lo mu lai chu vawili lai kap zuiin an that zui ta a. Tichuan chumi zan lungchhiat thlak takah chuan Steven-a chu thah niin amah thattute lah chu rang takin an bibo zui nghal ta bawk a ni. Tichuan Mike-a'n silai thawmte a hriat hnuah khan Steven-a thattuten in an chhuahsan hnuah hmanhmawh tak hian Steven-a room-ah chuan a tlan lut thuai a. Chu room chhungah chuan a thian tha tak mai Steven-a chu Nunna nei tawh lo tih hriat tak mai hian a khumah a thisen nen chuan a lo inchiah nuai mai a. Hemi hnu hian Mike-a chuan an awmna bul vel ami te chu tanpuina dilin ring taka auin Police te pawh chu a call zui ta bawk a. Chumi hnu rei vak lovah chuan Police siren ri chu rawn ri ta ruai ruaiin an bul vela awm ve midang te pawh chu an rawn kal khawm ve ta hlawm bawk a. Mahse Steven-a chu chhan hman ni ta lovin a lo thi fel vek tawh a lo ni. Tichuan chumi zanah vek chuan Police chuan crime scene investigation chu nei zuiin inchhungte an indikna chuan inah thil hlu leh pawisa awmte chu a bo miah lo a ni tih chu an hre thei ta a. Chumi vang chuan Police chuan Steven-a thah a nih chhan chu ruk ruk duh vang a ni lo a ni tih chu an hre thei ta phawt a. Hei bakah hian Mike-a chuan Steven-a nupui Evelyn-i kha Steven-a thah a nihna chuan a rinhlelh thu Police hnenah hian a sawi a. Hei hi a chhan pawh Steven-a nen khan thian inkawm ngaih tak an nih avangin Steven-a chuan Evelyn-a chanchin te leh a uiresan dan te an pahnih inkarah thil thleng zawng zawng te kha Mike-a hi a lo hrilh ve vek a. Chu mai bakah Evelyn-i leh a bialpa thlalak te pawh kha Steven-a chuan lungchhe takin a lo hmuh tir ve tawh bawk a lo ni. Tichuan chung thil a hriat zawng zawng te chu Mike-a chuan police-a hnenah chuan sawi ta vekin Evelyn-i te a rinhlelh leh nachhan em em bawk chu A room-ah khatia Steven-a thattute an lo luh lai khan hmaituam mi pahnih zinga pakhat zawk mit kha Steven-ana a nupui uirena pa thlalak a hmuh tir mit nen khan in ang a ti em vang a lo ni bawk a. Amaherawh chu Police-a chuan Mike-a thusawi te leh Steven-a thattua a nupui Evelyn-i a rinhlelh thu a sawi te chu an lo bengkhawn tha duh hauh lo mai. Police-a chuan Steven-a thattu chu a hnathawhpui te a nih chu ring tlatin, Chumi vang chuan Police chuan tul hawt lovah Steven-a hnathawhna company lam chu an chhui ta chiam mai a, mahse chutah chuan thil pawimawh engmah chu an va hmu chhuak ta chuang lo a ni. Tichuan a hnuah Mike-a chuan England-a awm Steven-a nu leh pa te chu va biahin Steven-a chunga thil thleng te chu a va hrilh ta vek a. Hei bakah hian Mike-a chuan Steven-a thattu-ah chuan a nupui hlui Evelyn-i leh a bialpa te chu a rinhlelh thu te a sawi tel bawk a. Hetia Mike-a thusawi te Steven-a nu ina a lo hriat hian a rilru a na em em a. A rilru tak chuan Evelyn-i chu Philippines nula la naupang tak mai leh fel em em, ziak leh chhiar te pawh a thiam lo chung chung pawha an fapa tana an iai miah loh hmeichhia, Thu awi thei tak ni khan a hria kha nia. Chutiang anga hmeichhe fel leh rilru tha bawk si chuan thil rap thlak tak mai a fapa chungah chuan a ti thei ang tih chu rinthiam harsa a ti em em a. Mahse Mike-a thil hrilh zawng zawng te kha a hriat chhuah leh bakah Steven-a te nupa inkar that loh zia te leh a that loh chhan pawh a mo Evelyn-i vang vek a nih zia te chu a hre chhuak thar leh a. Chuvang chuan Steven-a rilru chu a na tak zet a ni ber. Tichuan, Steven-a nu chuan rilru na tak chungin England atanga Philippines-a thlawhna ticket chu la ta nghalin, Philippines-ah chuan a fapa thih chhan dik tak hre tur leh zahawm taka vui liam a nih theih nan rilru na tak chung chuan Philippines lam chu a pan ve ta a ni. Tichuan, hetia Steven-a chenna Angel City a mi a va thlen hian a thlen tirah chuan Evelyn-i chu rinhlelh awm pawh hian a lo awm lo va. Mahse, a rei tel tel hnuah Evelyn-i awm dan mak tak tak te chu a hmu thiam tain Police chuan Evelyn-i chu chhui ru se a ti ta hle mai a. Evelyn-i lah chuan Steven-a nu chu a be tha loin a lak atanga hla thei ang bera awm chu a tum tlat mai a. Hmeichhe pasal sun hlim ten an pasal te an sun dan tur ang hian Evelyn-i chuan a pasal chu a sun miah lo va. Chu mai bakah a pasalin a thihsan a ni tih pawh chu a hriat mang lovin Steven-a kuang bulah te pawh chuan a kal ngai lo bawk a. Chumi vang chuan Steven-a nu chuan Evelyn-i hian a pasal Steven-a thinah khan a tuar ve miah lo va, a sun ve miah lo a nih tih chu a hre thei ta tlat mai. Hei mai bakah Evelyn-i chuan engtik lai mai pawh hian a phone chu a khawih reng thin a. Chuta karah Steven-a nu chu a bula a va kal ve chang apiang hian Evelyn-i chuan a phone ah chuan thil lian tak thuh ruk tur a nei ta ang mai hian a phone te chu a thawk ru nghal daih zel bawk a ni. Tichuan chumi hnu chuan Steven-a nu chu police hnenah va kalin a fapa thattu ah chuan a mo Evelyn-i chu a rinhlelh thu leh a awm dan thin te chu a va sawi ta vek a. Mahse hetih lai hian police chuan Steven-a thawhna company kha an chhui lai a la nih avangin Steven-a nu thusawi te chu an lo bengkhawn tha duh hauh lo mai a. Tin, Steven-a thawhna company te pawh hian Steven-a thihna chuan an fihlim tih chu sawi sawi thin mah se, Police chuan an ring thei tlat lo a, a chhan chu Steven-a hlawh kha dan pangngai aia a tam em vang niin British pound sing ruk lai thla khatah a hlawh a lo ni a. Chungte avang chuan Steven-a chu a thawhpuiten thikin an that ta mai a nih chu an rin vang a lo ni. Chutiang chuan Police te chuan chumi lam zawng chuan evidence hmu miah lo mah se, Kar engemaw zat chhung chu Steven-a thawhna company leh a thopuite chhui nan chuan an hmang ta tho va. Hemi vang hian Steven-a thattu dik tak te chuan an sawl hnu te chu lo thup bo hman vek tawhin anmahni puh an nih theihna tur thil te chu an lo ti chhe hman vek tawh bawk a ni. Tichuan Steven-a nu chu police te hnuchhuina danah chuan a lungawi lo hle mai a. Chumi vang chuan England-a private detective pakhat chu ruai ta ringawtin a fapa thihna case chu amah ngeina chhui chu a tum ta a. Hetia Steven-a thattu chhui chhuah an tumnah hian Steven-a thianpa Mike-a pawh khan Steven-a nu chu lo pui ve bawkin ani ho hian Evelyn-i leh a chhungte chu an chhui tan ta a. Khatia Steven-a thah a nih zanah khan enge an tih a, khawiah nge an awm tih te chu chhuiin hetah hian mi hrang hrang te chu zawhna te an zawh bakah dawt an sawi leh sawi loh te chu an endik ta nghal zel bawk a. Tichuan rei tak an chhui hnuah leh tha tam tak an sen hnuah private detective te chuan thil pawimawh tak chu an hre chhuak thei ta hlauh mai. Chu thil chu Evelyn unaunu Gina-i Steven-a te inah pawh housekeeper hna lo thawk ve tawh ina a sawi kha niin hetih lai hian Gina-i chu a pasal Robin-a nen Manila-ah khan an cheng mek a, Robin-a hi Steven-a thah a nih zana Evelyn-i car-a lo awmpui tur a tih kha niin Gina-i sawi danah chuan Steven-a thah a nih zanah khan Evelyn-i chuan a pasal Robin-a chu a lo sawm thu leh an chhuah thu a sawi a, mahse an kalna erawh a hriat loh thu a sawi thung. Tichuan chung thu te a sawi zawh hnu chuan Robin-a chu thu zawh fiah leh niin rei fe an zawh hnuah Robin-a chuan thil thlen dan te chu a sawi ta a. Khatia Steven-a thah a nih zanah khan Evelyn-i leh mipa pahnih, Arnold-a leh Alexander Dagami ten an in atanga an lo sawm chhuah thu sawiin an kalna hmun tur erawh a hriat loh thu leh pawisa an pek ve dawn avang chauha zui ve mai a nih thu a sawi ta a. Hei bakah hian a sawi zel danin in pakhat bulah va dingin chu in chu tu in nge tih pawh chu a hre lo va. Chumi hnu chuan Evelyn-i nena car a lo awm tura an hrilh hnuah mipa pahnihte chuan chu in lam chu an pan ta a ni. Tichuan chu ina an luh atanga rei vak loah chuan inchhung atang chuan silai puak ri vawili lai chu hre zuiin chumi hnuah Arnold-a te pahnih chu hmanhmawh tak hian in atanga an rawn tlan chhuak hnuah car ah chuan rang takin an lut ta a, chumi hnuah hmanhmawh takin car chuan an inkhalh chhuak leh ta a ni. Tichuan chumi hnuah Robin-a chu an inah chuan an dah leh phawt a, Robin-a'n in a luh hma hian Arnold-a chuan Robin-a chu vo zuiin thil thleng te chu a sawi chhuak a nih chuan, A thah tur thu leh Manila-ah gangster thian tam tak a neih thu a hrilh bawk a ni awm a. Chutia a vo tak avang chuan Robin-a pawh chuan a thil hriatte pawh chu a sawi chhuak lawk ngam lo a lo nih hmel ta a ni. Tichuan hetia thil thlen dan te an hriat hnu hian private detective chuan Robin-a hnenah chuan a thil hriatte chu police-a hnena sawi tur hian a hrilh ta a. Chu mai bakah amah pawh chu an venhim tur thu te hrilhin a thu hriat te a pawng a nih chuan Robin-a chuan engmah a tawrh ve loh tur thu te a tiam bakah Police te investigation chu pui turin a ti ta bawk a. Tichuan chumi hnu atanga reiloteah chuan Police chuan Angel City-a in pakhatah chuan Evelyn-i leh Arnold-a bakah Dakami te chu an man ta nghal a. Steven-a an thah atanga thla hnihna an man tihna nih chu. Tichuan thute an ni ho hi zawhfiah niin an tan tir ta a. Chu mai bakah hetia an man atanga reilote ah hian Arnold-a inah chuan Police te chuan evidence pawimawh tak tak mai chu an hmu chhuak zui ta bawk a. Tichuan Police ten an man hnu leh evidence pawimawh tak an neih hnuah hian tualthattu mi pathum te chuan an thil tihsualah te chuan inpuan mai loh chu tih theih dang an nei ta lo a ni. Evelyn-i sawi dan chuan Steven-a an thah chhan chu Steven-a kha a hmangaih tak tak loh vang niin a thil neih te kha neih sak vek a duh avang leh chung a thil neih te chu a bialpa leh a mipa hmangaih tak mai Arnold-a nena chen dawn a duh thu a sawi ta a. Chutih lai vek chuan Arnold-a ve thung chuan Evelyn-i chu remchanga a hman thu leh Steven-a rosum neih zawng zawng te kha amahna neih vek a duh vanga tih a nih thu kha sawiin a sawi zel dan phei chuan Evelyn-i chu duh hle mah se a duh chhan erawh Evelyn-i chuan pawisa tam tak hman tur a pek theih thin vang a nih thu a sawi thung. Hei bakah hian Alexandra Dagami ve thung chuan Steven-a a thah chhan chu hna awlsam tak thawh a, pawisa tam tak a neih theih dawn vang chauh a nih thu kha sawiin a ngaihdanah chuan Philippines-a foreigner pakhat ve mai thah chu a tan chuan thil awlsam tak a nih vang a nih thu a sawi ta bawk a ni. Tichuan chutia an inpuan hnuah chuan court chuan an hremna turte chu puang zui lehin Evelyn-i chu kum 40 chhung jail a tang tur leh parole pawha chhuak thei lo tur chuan a hrem ta a. Hei bakah hian Steven-a thattute pahnih, Arnold-a leh Dagami-te erawh chu dam chhunga lung ina tang tura hrimin anni pawh hi parole pawhin an chhuak thei dawn lo bawk a. Tin, Robin-a ve thung erawh kha chu Steven-a thah a nihna khan a inrawlh ve lo nia sawi niin khami zana tualthahna hmuna a awm ve chhan te leh tualthattute a zui ve chhan kha chu thil thleng tur engmah a hriat ve loh vang a nih thu an sawi ta bawk a ni. Tichuan, heng thil zawng zawng a thlen tawh hnuh hian mite chuan Evelyn-i chu an dem hlawm hle mai a. Heng zingah hian Evelyn-i chhungte ngei pawh kha tel vein Steven-a'n Evelyn-i nun hrehawm tak leh nawhche zawrhna hmun atanga a hruai chhuah bakah lehkha te zirtirin a tan thil tha tak kha a tihsak a, hmangaih taka enkawl zuiin nupuiah te a nei hial a. Tin, mi rethei tak mai kha mi hausa nuah a siam a nih kha. Chuta karah amah chauh ni lovin a nu leh a pa bakah a unaute zawng zawng pawh kha a enkawl sak zui vek a. Mahse, chuti chung pawh chuan Evelyn-i erawh chuan Steven-ana a chunga a thil tihsak te kha engmah hre duh lovin a that thei chu an dem hlawm em em a. Tichuan, he thil a thlen hnu hian Steven-a leh Evelyn-i te fa pahnih chu Evelyn-i nu leh pa te chuan an khua an enkawl zui ta a. Mahse, Steven-a nu chuan a tute chu England a hruai a, chutah chuan amah ngeina tha taka enkawl zui chu a duh hle mai a. Chu mai bakah Evelyn-i nu leh pa te bula Steven-a fate a dah chuan an hma hun atan pawha a that loh zawk chu ringin Evelyn-i nu leh pa te lah chu sum lamah an buai ve em avang khan a tute chu an lo thlahthlam chu a hlau ve hle bawk a. Chumi avang chuan Steven-a fate pahnih chu England lamah chuan a hruai ve leh ta a ni. Awle, kan video kan ngaihthlak tak leh kan thlir ho zawh tak atang chiah khan zirna pawimawh zia min hriat nawn tirtu a lo ni leh sela, kan hnathawhna atan chauh ni loin kan tawngkam leh kan mizia siam that nan zirna hi thil pawimawh tak a ni a. Tin, he khawvelah hian Tisa thil taka hausakna hi hlu hle mah se, rilru hrisel nei te leh mi hlim thei tak te hi khawvelah hian an hausa ber zawk a ni tih hi i hre thar leh theuh teh ang u.